Tuntuma hian COVID-19 in kan chua pa khoidan mimol bel poina kan khriat fe thiam theidan turin soifia kan tumanga soidik lo lai kan lo nei chuan comment lama adik zok kha kan soile medonia COVID-19 chu thok na lama ha sin na thlen tu natna coronavirus na thlen ania thok na lam chu enge kan soifia dewanga engtin nge COVID-19 chuan azuti boidan ti tepo kan chuap kan ti mayang chu bawak kan thok lu le kan thok chua hian na poimo tak mai athoka oxygen kan tholuta carbon dioxide kan thot chuaka chu bawak in thak thleng gas exchange ti te ponan soi thuina ti chuan COVID-19 kan lo ve chi khan kha bawak in thak thleng kan tia khan boina siam ta thuina ni respiratory tree an tia kan chuapa thingkung om te po kan ti theyang chu kan chuap hi kan en chuan hetiang hian thingkung ang mai in atuam zam tu amaya amol theyang berin amora hian bawak ip kan ti meng chu a veka COVID-19 in kan chuap azu thlen che khan kha kan chuapa bawak ip ho kha azu ti chia kan chuap thingkung zar kha asa thla ti na te pon di theyang chu chuan bawak kan han thok luwa akal zel na kong na fo kha atiza ati thin u te po kan ti theyang chu chumi wang chuan kan lo khu ta kheu thina ti chuan mithun khata te phei chuan thok lam ha sat te thoha te lo siam chho thei ta hial thina ni nichina thingkung mora bawak ip kan ti kha kan la fremo ampoi mo maya thisena oxygen kan na kan hip lu kha pelut tu be ania ti chuan carbon dioxide kan tak saina amomo lo kha he bawak ip vek hian na ga thok chu turin a pe chuak le hal bok thina ni chu wang chuan na poimo tak mai he bawak ip hian a thoka soitong khan COVID-19 chuan kha bawak ip kha ati chiat si wangin oxygen hi plut maila thisena pelut tu bawak ip kha a chiat zel si wangin kan tak sign oxygen amomo to ka mutlem tel maya chu mai ni lovin kan tak sign amomo lo carbon dioxide po a pe chuak zung thei ta lawani chu tak chu ni COVID-19 chuan bawak in thak thleng gas exchange ti atron ti kan soi kha ati buai ni kan ti om zia tak po chu atopa phei chuan me khin chu thoha nein ventilator mangin thok ti lo ngai ta hial mai thina ni ode kha COVID-19 in kan thok na lampang kan chuap azu khoidan ania coronavirus in kan taksa khoidan khol bom thri chana hian kan lo la da bel zel don ani engai thak zel du chuan khol bom thri chana hi lo ngai chang ro de wang don nia thil to zong te in bengati wa ngai ga pe se